technical Khawvel kan lo lom le veka cheu tunchuma chuan Netflix TV series Men vs B ti chu kan en ho le dona he series a hian Mr Bean atia kan share lar chu a ming Trevor ni in series inchana chuan ko chunga athiam thu a soimol mola poi khoina thlenga chuan thiam lo na anei lo thu le khwai thiam lo zo ka ni thu soin atwar tu te chungai damadil zui ani engthil chia nge thlenga engwanga khwai dai dai han pu ringot chunge ani she thiam turin kumnyam ta a kan let le lokang nu patuak thar hausa tak te chu chol manga an jin dona wangin an jin chunga an in enkol tu tur chu royan tuma ti chuan reivak lo nuwa an mi roi tur Trevor churon thlengin doorbell camera chang chuan nu ber ni nai chuan ID mu tir turin atia Trevor ala chuan ID chu alet ling zongin a mu tir heumaya chumi zo chuan gate chu hon sakin in chunga alu ma chuan ni nai bula chuan in mel shia tir na nein a ming chu alo sui fu lok theilo le ngala ni nai zok chuan a ming alo kowin lu tur chuan a shila thil poimo a shia tur ang te chu shilin shiat lawa nei po a boilo na turin manual chu a pe a chu mai ba ka an uidwat cupcake kanen de chuan in mel shia tirin cupcake ka chuan peanut butter allergy nei thu chiang takin an shilbok chumi nu chuan ni nai pasal Christian chuan garage lama shwai vele in karman to tak tak anei te chu a mu tira Trevor chuan puya tingang mai ti chuan Christian chuan library security code chu shille in emergency chuan ni nai voice mangin library chu a hun the boka Trevor chuan a thengil pal hlawin phone a chin chia chu atuma nima sela ni nai chuan chin chia angai lo thule manual chuan a omvek thu a shil non le a ti chuan an ui chu library a le an bedroom a chuan lu tir mi a lo dura cha in an chua san ma chuan nina in Trevor chu experience anei to le to lo ti chu azota Trevor po chuan fair takin company a chuan mitharani thu soin lungai na ture ro a chuan lo thu a shilve maya ti chuan an chwa dona ni nai jacket chu inti polai tak hian alo lak chwa sak ve nge ya nima sela alak chwa rwal chuan thil danga ti tlanoi maya atira rang chuan a che fu lo chho ngalin ni nai ngai chu a thachia alo hle maya ma se an tlai to em awang le an man mo to em awang chuan ngai thawak lo tak chung chuan an kal santani in nei tu te an chwa fel nuwa Trevor chuan a fanu chu kol ngalin chol manga an in mu dan tur te chu an soi duna chutia an in biak mek lai tak chuan Khuai hiron langin no bo atumna lama milim man to tak mai chu avai tlapal hlawa atlak na lama chu milim lu chu ala bung zui man mo takin glue omna chu azong le ngala manual chu guest of a chuan da in glue mang chuan milim lu chu a charta a arowat theinan hair dryer nen chuan chemin avoi khatna chuan milim lu chu a chem thlok ta dai maya a hnuwa chuan film khurle uluk taka chemin milim man to tak lu chu a char thale thei hlawani a hnu dewa arila drama wang chuan eitur siam hantuma bela asiam tum chu bunin gas chu aunta a nima sela abel chuan nilovin manual omna jok chu a onta hlawa chutia abel chuan na nilo jok a onti po shelawa ngai thata ka om lai chuan Khuai chu ron lang le hlolin Trevor ning lutuk chuan no nen chuan a khung bet ringota chuta Khuai in chwa tuma be ve mek lai chuan Trevor chuan a eitur siam chu saharati em awangin gesu a ma ai ma inati alchak sawa amanol da chu akang mek ani ti a shader silo lelama kapke kan Khuai chu lo mufu in a ta chiam maya lu phal sakani lo na library a chuan kan lutin kongkhar chu ama in lok ngal boka Trevor chuan man mo ta ka hon tumin ko chu chutlu a hantuma nima sela alo the ngil manawangin ko chu manuala chuan omti a hre chuak le a chuta manuala da na lam a hon hoi phei chuan manual chu alo alna sa to maya man mo takin manual kang chu thelma se apoi mo lai chu alo kangral man vek thawani library lama chuan tlan pheile vatin ko chu aris ta chiama aris na sat ema wang chuan system chu in lock makin abe dong ta hle chuta angai tu na chu sorbing le devin kongkhar dar thalang chu tobo manga chuchiat maya tumle ta ringota ma se abe se ang chuan a chu che thei ta haulo tubo chu nung lama chuan per dain lemziak man to lu tok mai chu awati chele ta zokani
chuta ninai voice mangin a hun thei ti chu hre chuakin ninai ang chuan hun chu a han tum le ta a vanei thak takin a hong thei ta hlau mai ti chuan cupcake ka chu chuakin Khuai chu a zong kwa le ngala a mu mai lawa wangin lemziak chu a thei ang angin thale phota ti chuan library chu a thei ang anga ti fai zung zungin ti fel ngai ang anga ti fel zo nu chuan a fanun nen an in video call le ta a chumi tum chuan anu pui hlui je sinen po an in beve nge nge a fanun nen an in biak zo chuan mut mai tumin a room security te chu a on ve thlap bokani nima sela relo te nuwa a room kong khar atang chuan Khuai ngal de uchu mu in man tum chuan kong khar chu a hong ngala nima sela security of lava a hona wang chuan alama rik phani atuk zinga police officer churon lang ngalin alam rik chan chu azot ngala chutia officer nena anin biak lai chuan Khuai chu akikor chunga chuan thlok lutin driver chumak tak takena ompha cham maya chuta officer kalyam rol chuan akor phelin Khuai chu manatum nima sela Khuai chu engtin tin emolo chuak manin aman le thei talawa abe dong chuan aman theinan peanut butter chu oven a chuan da lutin oven chu in hong rengina da a apia loka chuan lo biru in Khuai in abom ruala khar nan chu atumani nima sela chutia anga mek lai chuan cupcake ka churon langin a peanut butter ta na chem chu arun liak bar bar maya driver la chuan mulavin Khuai ringot chu anga ivena ti chuan oven chu nga Khuai lu rual chuan a khar ngal maka a Khuai huwa tak chu a khong bo thei ta ni chuti lai tak chuan ni nai ne na tangin ko la donga alam rik chan te chu zotin an uya mu chak thu te chu a soi boka chuta chi a chuan driver a chuan cupcake kan peanut butter a liak ti chu a re chuak ve che a ril ru tak chuan a lau thong hle maya chutia shil hai tak le chan ngai na shelawa om lai tak chuan vanei thlak takin netaron chehla umaya kol chu da in cupcake ka chu room danga chuan a son ngal vata Khuaya bok chuan a in sor bing le ta ni oven chu ona Khuai chu ti hlum ta mai lo chuan pona pom chuakin chu Khuai ngal zet mai chu chwa zalena thlang ta zoka ma se ati swal chiang hle chu Khuai chu a chwa tir nuwa ina bok chuan lu le atuma driver a chuan a thei to padan tum vele ngalin kong khar in hong lampana thlok mek Khuai nen chuan an in tlan siaka kong khar in hong chu khar ngal sok sok ma se vanduai thak takin a khar phui man ma chuan Khuai chu alut man chia chia thawani chuta chapa kong khar chu automatica a in kal ngala wangin ama zok chu pona chuan atang ta dai maya reife atan nuwa ui ngong or mang chuan alu theidon ti hre chuakin cupcake ka chu zo te manga thlem chuakin a ngong or chu a or sakta a uilu na atang chuan in ro lutin a be se anga alu tlang lok theilawa wang chuan kong khar chu aron in khar le mana laklo de chuan atan pha ta ringot mai chuta cupcake ka zo te chuan amonga ron su chorin a mai zon tak maya cupcake ka ek tharlam tak mai chu avanur thor maya amai ro chu alu tlang thei pha lo thung chuta Khuai ngal lutuk bok chu mule in manle ngei tum chuan blender mang chuan a kwala ma se in nei tu pa in cheina man to tak tak mai chu ok fu in nei tu te poi chu a khoile pha ta ringot maya ti chuan me khu chuan a chunga te thleng chuan in zui zelin Khuai la chuan chwa chu atum der si lo chuti lai tak chuan officer chu aron lang le a an che vela chuan ruk ruan thu le lo film khur dorin driver chu aron chani chumi nu chuan ataksa a ui e kai noi mai te chu tle ofai tum chuan bedroom aluta mi hausa in ti taka alo changkang hle maya tuiti chuana emotia a me chu disco mod zok lo ni in a eng ta chuai mai engtin tin emotui chu ti chuak thei shamin thamwang tak chuan in bol veta a nima sela a be seilo tak main Khuai bok chu aron langle ta thut mai tuinen chuan phu ngalin Khuai chu a zui le ta a lu an phal lo na bedroom a chuan lutin khum hnuaya Khuai chu hair dryer in a chema ma se zia te chiam lo anuwa Khuai chu piano chunga thlok lut le in driver chuan engtin tin emo ati hlum thei in ringin piano chu a meta vak maya ma se zia le chuang lo anuwa vacuum mangin a beile ta a Khuai chu a hip fu emoti in vacuum bag chu pona a hal ta mak mai ti chuan in chung chu ti fai le sok sokin
amut ma in afanu nen chuan an in video call le a afanu chuan napangai tak tho ane ma chu anu in an in muarem ti to lo thu lo shil zanlaya chuan ruk ru te chu an ron in lanta a lemziak man to tak tak chu ruk chu a alem nen chuan thlak chu an tumani chuti lain Trevor chu in thiar tumin toileta chuan akala chuta chuan khwai ngal zet chu lo om le in vuak thla ka tuma khwai chu thlok chuakin Trevor chuan thin rim taka khwai chu awina ve zela athom chu ruk ru te chuan shia in an lo bi rumana Trevor chuan an om ti chu a shia a an ngai ani anuwa Trevor chuan security system chu alok le veka atum wang po nilem lovin ruk ru te chu chuak theilovin a siamani ti chuan atu ka officer bok chu ron lang le in an in bula ruk ruven ni om tak a om thule ruk ru te chu alo mole mulawa zota chuta Trevoran an in chu ruk rutan lu ngai na om lo thu in ti thei taka asoi lai tak chuan ruk ru te chu an ron lang ta hlol maya police te chuan an man ngal anuwa Trevor chuan ruk ru ke hniak chu chemical mangati faya tuma chutiang chemical chu ranin an huat ye chachuakin khwai tha na na man aril rukta a ti chuan thangkam tumin chemical te chu ala khoma khwai du peanut butter chu khwai bum na na mana tum bokani ti chuan khwai in peanut butter chu abom chia tia man mo ta ka kong khar chu kharin a chunga chuan chemical chu akap luta a khwai chu a thingei dona nga in alom hle nima sela asya lo lain kap ke ka chu athang kama chuan alo lut mana khwai nen chuan ni kho shelovin an lo om ve ve ani ril ru ha ta ka om lai chuan in nei tu te chuan ron video call in an ui chu an ron ngai vena Trevor ti ngai na shelo chuan engki ma tha thu soin kap ke ka chu a chai der vel boka wanei thlak takin thil diklawa om ti chu an hre thiam lo hlavani anuwa khwai chu ron har chuak le in nei tu te kar man to tak manga Trevor an kap ke kadam do in a pan pui tur chu azui ru vele a konga an tlan lain khwai chuan ti boile in motor dang nen chuan an in sut pha chep nge a aken na lama kar pa chen khat chu atlak pha sham ina an let le nuwa khwai chu kar chunga chuan a jong kwal ngala ngu ngei tumin kar chu thiat nual ma se a mu zo le chuang lo anuwa YouTube chang chuan khwai chung chang chu zir chiang le in ama siam chop bom mang chuan khwai chu tha atum le ta a ti chuan khwai bom manga khwai chu ko le in bom chunga khwai lu rual chuan bom chu ati puak ta a chu chuan thila ti chena sa in nei tu de ron homek chuan pon lama tangin an lo mu a an thil mu chuan a thong chiang hle chu ta khwai bom chu kap ke ka zona che chuan atla a ma se vanei thlak takin adel na lo chia chuti lain khwai ro chu ala thile chuang lova in chunga alut lai Trevor an mu chuan a thin rim lutuk chu apua ke lo chau to a in sum thei to thlot lovin me mang chuan a phu ta chiam maya chu in nei tu te chuan an ron mu fu ani ti chuan video tir lama kan huang khan Trevor chu ko ta in soi fe in khwai thiam lawani thuwa soi kha ani a nima sela ko chuan pom sak lovin kumthum chung zel tang turina chung thu a rel sakta ni nima sila thlathum nuwa chuan Trevor chuan in nei tu ten insurance company te buma sumtam tak an nei dan chu midang ti na atang chuan a shefu a thu nei tu te hna chuan heng ve ngalin nena achang ta hlo maya zela changa achwa nuwa insurance company te chuan lom thu soinan poisa tam tham tak an hlan nge ani atopa chuan athil nga hlel em mai afanu ne na chol man dun chu atil hotling theita a nima sela hun lim om taka mangdo ne mo in ti lain khoi ngal zet mai chu aron in lan le a Trevor chuan bedong takina thlir ringot mai ani